Hey, tu na hian Lengpui Airport kan pana mun kan thleng to a ti hian Lengpui Airport atangin Guwahati Airport kan thlok dona ti hian kanin line meka security check te ti hian kanin tlara an sikap mai mi kan tama hei chung poi nom chu nom ve tho mai hei ti hian thlona kan ngak meka ti hian thlona kan ngak chungin hei ti hian ei tu thingpui te ei tu chi sang sang te kan ina a tui ve khop mai hei tu na hian pi te hulun te ti hian thlona lampanin kan kala Indigo airline mangin kan thlok dona anuam khop mai hei kan lut tan dona chumi main video vel te kan han la kol vela pathian khongai nazar ani hei la chung ve ngai lo lam mulo tan tin vlog karon nei ve chin ani chuan hei Melchiat ano ve no la Mizoram zai thiam Guruji te chuan champhai kora kan CEO lo ni thim CEO no de mela teneng pakani moa nuam khop mai pathian zara Melchiat thatak tak thian thatak tak pathianin men pe mangin ten kanin moa chuang te pokan chong hawa Guruji nen hian kanin hat mak lo hei Kabul na ya chuang an ken apo lo lang tura ngai la hian Indigo 6E ani hei Airbus A320 nya hian kan Guwahati lampanin kan pandon na ni chuan thi du te no like saka no subscribe sak turin ka ngem cheu ani chuan background music hi usai lawa ubanal sai lawa nen pokadila nin phal takin lo mangro atia chuan ushila USA Indianapolis achen ni bok thian ni bok music thiam tak ni bok khi a background music ketan amang velona ani pon phal takin a music tur background music turte min mantira wangin in an hena usai lo le shilan hena lom tu ka sai mol mol ani hian in lo thlir chhun ram zel do ni ti hian kan thlok chok dona thlo cho main runway kan pana speed wala turin he thlo chona kan nei dona kan ba kola so da na theng ber chuan kan ba intrana rang theng ber chak theng ber kan thlok chu kan lo thlir zelang tiang kan plan meka lo ning lo ula thlir thu te po ngun takin lo enula yang tiang che in le thlo na han thlo cho mai ne tingan tiang te kha en lo shet ve ta no ngun takin lo enula hian air hostess ten rules te hei engeng mani mi puishe ta tan thuan ponga action nen anti train ani ti hian kan kola ka kat deu atlem chu athui lo nan mo ti hian kan kual dona chuan kan thlok chok to in lo thlir zel mai lo nia kalom zelang thileng po lo thling se ka chang lo na hian ni lalpa ikhongai na kalo mu fia thin ni ore ti hian pilot in speed a thak dona thak che ti hian a chak theng ber la rang theng ber an thlok chok dona ni lo thlir zelang anuama wa sang han thlo de te po hi chang chon angai chang ve pho thina ni
so lum ko tar min ala nia salai building om ho kha yan thok chuak ta ni lo thi zel ho tuna kan thlo la hian hei ruah te sura achangina hana ruah mi te tla sep sep a khua chebok nen chumi karin kan thlok chho do na ni thlona hi voi tam tak kalo chong ve to ma se ka voi khat ton fu na ne khu chen hoya thlona manga thlo chu hi chum de pot tam lu tu ka chuan ei chum ka la ten thloka a sotamo air turbulence te om pha thena anging dur zela ni a sotamo alau ta chon alau ve the tho mai lom zelan til len på lotling se ka chablo na a hian ni lalpa ikhongai na Mizoram po kan la pel lo ni ti hian kan thlok meka Assam kan lu tanga chona kena Assam mon pui ber kan thlen nai dona Brahmaputra lui lian deuh mai om boka ta chon kan hmu tho tur anga yang azau khop mai chona poimo per pakhat chu Indigo airline a hian mi pakhat tan kan bungro rit zong zindona kan ken vel te keri sompanga chin hi phalania keri sompanga pel chon phallo ania poisa choi vel te hi awol sam to ka so bangin bungro ken te kan zindona kan bungro ken chuate hi phim khur le atha chuan liquid an ti la thil ri the thil ma ri the thil chi shim in the ru te chuan grab tui ti vel te chi sang liquid thoi ma alcohol tel hi phal mi lova chu phim khur ngai khop mai in man pal te hi ol lu tu ka chuan thlo na chunga hian zin non re hian zia zomi tan lighter ken ohi khap tlatania achan chu wan zola engma chinchang kan shet don lo wang kan puak thei ania chung hrim chu thlona chungen ken lu phalani lo ma se zial vel te chu lighter tel lovin a ken lu thei thawani mun him hei bag ka the side pocket a the tikhan đã chatin thì khana ken thế thao ni real real te chu uwa te pon ya ma se lai tar pok thei thil chi rim chu ken lu phal ani lo top ani chu kan no siat zauna ta no chuan video background hi thlo ri hi ring deuh hleka a rimum muma chu wangin a sound hi kan off day ni ko off day in lo thiam non nia in chuan ve ona the po ari chu in sheve theng a ring lu tuka chu wangin a sound hi ko fa background music te ka tela wangin a in rem don lo lu tuka chu wangin sound hi ko ta ni ti hian chhum kara kan thloka khot thalo hi a in mix awangin Mizoram lam hi ro the a sur dewa wangin chhum po hi a cha lu tuka chhum kara kan thloka tian chhum poi moi khop mai ni chu tha sa chon a eng na don lu tuka kholai kan noi lai vel te ho pho ko mo kan noi lam pho ko a sing dup do na ni tlang te pho ko mo chu wangin video hi a dei lai than ti la a khom dan hian a pu ve ni a video effect hi mo
what thật chuan kan video lak te pawh fia he aya fia le he ya nature mo video alan moi the laka phone hian a zir ve lu tuka khua pon a ziranga ya chuan khodur khochen waya tian kan thloka chhum kara tian kan thloka achangin an thlok sanga achangin an thlok niama achangin veilama kan he kan thlekwalama the han tila e kan ona veilama te chon dinglama te pa chang kan ona chang airport kan Guwahati airport kan thlen nai lama hian kan kwala ni he so ta te kan va kwala chon an tum me thelo chon he airport zone akal kong bi khiam ta ding lama te kan on vaka ti kan kanom thina ni lo thil re lang chon airport changtlung le klema lian ve deuh hi chuan international airport ho hi chuan hei thlawna airline tin hian an mani company ground staff te an nei deuh thlapa chuan terminal chunga airport chunga airline tin hin staff an nei veka security te aponi se an tam ne no me airline tin na thona an nei ni chuan Indigo hi Guwahati airport kan thlen hian bus he Indigo thlawna bus an tina thlawna company bus anei tela airport han thlawna tangin bus in mano troya Indigo bus in chuan bus khan airport khami terminal building bul thleng kha ke kal ngai mi lawin acho Indigo chong zong te ka thla thena Air India po hian an ti ve thin thawa ma se thlawna zong hin an ti lo ani a then te chu ke kal ten oma ti khan ke kal ngai te ma le pu airport po kha ke in thlawna nam kan pana basin an soi lawa tlema airport lian deuh changtlung deuh ai chuan bus hi an nei nge ya bus mangin tian thlawna bol nai tang ten ro throi choka thlawna tanga kan thlo chaw dona te po hian thlawna lampanin bus ang zong tian passenger ho tur ho kha thlawna bul thleng tan thla ti khan a then chu thlawna tanga ron tum ho ka chu ti khan thlawna bola bus in lo nga ka tian bus in airport terminal building bol thleng kha a thla thin ni anin thla to na ni chu ti hian Mizoram kan pel ta Assam ram kan lut tran to ne tian Meghalaya po kan lut telin ka sia Shillong lam mo ta Meghalaya lam kan pana Meghalaya lam atangin Guwahati tian Assam kan pana ne tlem chun la radio do na lalpa thil siam moi zia te hian kan seng no na apar lobul zel ro se mitin tan chumoi takte aban zola chumoi takte he khovel ramzau taka hian thlawna ranga kan thlo hian kan en hian mishing no na hian kan ngai to na le kan thin longa pathianin engemuni ti hian mi ser na riwi anein ka sia ke mai chon pathian thil siam a hian pathian hi along lo the lo ani pathian ro puinan sai ve ni chu
kabul ngai zona chum dan te chu moi ro me hey thla nei ang mai tian cham duai ni chuan Brahmaputra lui kan nai deuh hret to nakina alo lang tura nga yang alo lang trap to in lo thli zel lo nia ke hi tongkam ko thiam lawa tiang comment vel ti vel ka thiam lawa kadang te po alo ok mai the ni en tu tan po clear nin amo ngai thlang nom lo alo ni pon min ok thiam sap turin angien cheu ni ti hian pilotin trum turin thlo na hi a control ti hian position te han la rema trum thei tu den mona an ding tran ani hian kan han side te kan han la ko ti hian kan ko la kan ding na ma te kan ko la vi na ma te kan ko la ti hian no thu re longa helai hi Meghalaya chu kan pel to amun chei ka selawani helai muni chu khwa dan te no ma he leilam phaizol te ho no mo tang le he tlang hul le phaizol in ram ri na vel ani ole hey tuna Brahmaputra lui dung chunga kan thlok don me ka ni hey ulaya katin na zon khu Brahmaputra lui ani to alian thakop mai hian gohoti chu kan thleng don to ni hian kan tum tre pe apot thakop mai Brahmaputra lui chu tihan vei lama ang kual let le don ani tihan airport zone kan thleng nai to tihan kan han in her remanga kan tum to mai don ani thi tu te a top thleng amino en sak tu rin so min ka ngen tak meo cheu ni Kabul na ya ka chon puite nupa niya anfel khop mai anni anfela kanem be bor tihan sia thiam lo thil te kanin sera kanin sila anom tok zeta ni pathian zaran liaw lewani ole ama ai chon kan niam so ta khop mai tihan runway landing kan te dona kan niam zela tihan nang tum to dona ni lo thlu zelang
ole tihian runway zone in kanin herem ta tihian kan tum to don ani tihian kan side kan la ka kanin herem oza kan tum thei don lova tuna po kan tum thei mai lo wa mo kan ti lai kan no tum le si do na ni chu ole tihian airport pen ma phaizol china kanom to a tihian kan tum to tak tak do na ni tihian speed and down zela kan hiam tha zela tihian atop nan tra te kan han la ko la tihian phaizol kan han thlenga so tiang la ya kala kho some e enge tlang le phaizol in kar so tiang hek wam so na so rora antira lungan lak na monania asan bom mangin lungan hal thina ni no sir zaunan chuan a buai thak lo to ka speed hin down hian air traffic controller ATC atita chu chon thlona tum chuk tu le thlona thlok tu te e an control an mani ATC thu lo chon thlona he tum ro the lo an mani lo tum ru an ti emo he ai sang ai lo la thlok ru pakhat lo thlok chuak don amo pakhat lo tum tur oma in sut lop nan tiang velin level niam le sang a han an control thina ni tihian o chuan he kan nai zela tunan kan tum don tak tak ta e thi tu te video te in lo thir sak awang le like and share and subscribe min lo ti sak awangin in ne na lom thu ka hrila chu tuna chuan Guwahati airport chu pathian ga tluang takin kan thlenga hian kan tum tak tak e landing kan ti ta ne Guwahati airport Assam landing hum mai ma se sang ko of pati to kha tuna anon nalai tak so athazon tunan hon nalai tak e spoiler ania hei hi tho niam na hemi kan brown kan thlen don en hei ground kan thlen che khan apoi mo ber ni spoiler chamo a thlo niam na speed brake lo pui tu khania speed brake hi non nge fullin dian spoiler hen lo pui ni so flap hi kan soi zo lo ko flap han ti la flap chu thlo san na han san zo la ta han flap hin mon tin ya hemi ain hong huaw noya hete on chuk wa ke flap ani to na in hong zok hi spoiler ani e terminal parat hian terminal kan pandona hian kan va in trana so lai building lo om chau na son kan va tlan lo tanga terminal building chon thleng ani to mai spoiler po number 3 anda niang full in anda spoiler pon khara then flap po number 2 number 3 velanda khatian and close tani he ain chin mak to me thazon sumo chuan he terminal lam tin an pane
đó thì em mới sống trong bao nhiêu Ian airport chuk an thleng ta an park anga chuan thot an tang kan chuk anga chuan basin kan chuanga masa kan chuan lawana terminal kan lutanga tamno kan langa chu chu zo ni to mai Thileng kim hi kan that na tu hian ilo ruat vek si vui na tu re hi kan lo nei lo I khong ai na ka ta na tok lalpa अब आप मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर सकते हैं आप अपनी सीट पॉकेट ठीक से रखें ताकि आपका कोई सामान विमान में नहीं फंसे सीट बेल्ट का संकेत बंद होने तक कृपया आप अपनी कुर्सी की पट्टी बांधें सामान अपनी यात्रा में इंडिगो को शामिल करने के लिए धन्यवाद You are free to use your mobile phones now. Please check the seat pocket for any personal belongings. Do remain seated until the aircraft comes to a complete stop and the seat belt sign is switched off. Please open the overhead bins carefully. Kemudian Air Asia Indigo ni pokasi pera so tu na kanchon na po hi Indigo to ni sala Air Asia so saya ni vaklo ha wa en red ni mix jama ni anal vaklo khatiang ka an la chei zo lo ni sala samo tian parking che salai so Indigo kan chuan na tur khan chuan Indigo thlok chhok dom che ni so tlan boda ole tian go hoti airport thlo na chu tangin Indigo chu tang chuak che ni ring hem hop mai to na hen bus a lut to na lut che terminal lama min thla don ani bus yan con chúng làm sao mà làm nó xin
Oh, kita kan dapat music dan wah, oh, hey, kita kacau hawa kacau sama, ya terus. Oh, lah hey, tu dah yang Guruji nen, biak na toite, ni ya, yang tu ni thorna pancung lu na. Morokan nora tomno, tiyan, pon lama terminal pon lama hansuk nga, tin in lama hoto do na ni, ngoti son ring taya tiyan, anom may patiyan zara lim ne, nom taglet long takin ring tiya, tiyan zara liu ni tiya tu te, in suma kan lo, like and subscribe and share.